dinglama mi hi tuna kan ron chap chu ta ka kha ni a in mu thei chuan in engwang nge that kan ti chuan hnuai lama hian huil nei a huil nei ni a hei hi ama kan man thin internet kan cha ni a huil nei lo ni a plastic quality engkim chu in that a in ang vekta a thada in ang vekta thalin tuk ve ve ni ta ni amai ro chu han ngai to ula chuat no pa heta huil pakhat chia then khata chuan huil lian deuh pakhat om ta chu he te in khai he te hnu ngai ta ni tina huilom lo chu hei bucket thi khai ngai a ani lo chuan ke in hnu in ta langai ta ni in nor ngai ta ni chuat no pa chuan tian chuat kan han no ta kan no lo na lama khan bucket kha han hun phei kan du ta khata khan han ku na han khaya chuat no kha ti khai da ke me me chu wang chuan in hei a huilom lo chu hei han ngai to lo tu na hen bucket a hen tuiom lo ta zanga hnu la ol ta tuiom phei chuan a rit nul don ta tin chuat lo ti rangin lo ti balin mo khatiang khan in a bucket a po hnuai a po lo in no ral thei ta ni amar chu heta hi chuan in huil lo om ta a hnuai huil te ro te pathum ki a tangkai em em na ni huil lian deuh pakhat a si ro mai khan a tangkai zo kani chu wang chuan han ngai to ula tuna chuat kan han no ta chuat kan han no pa khan e kai kong en sir lam hi kan no tangi mo ti hian hei ada zung zung thei hei tuna hi chuan in tuiom lo wang hian in arit lawa azang a lir du ta ma se tuiom chuan in palen stock don da tian mo anor son zung zung thei don ni chuat no pa khan tian kan ke khan kan hui phei mai nga ti khan sir lama khan mo sir lama khan ti hian kan han hui phei zung zung mai don ni kha kan spin mo bron supply a that na em big pakhat ani rs sar in tuna hian in special ba in kan supply ani